Awle tihianin tlabunga sangha humhalh man runpui video siam turin a thawh hlihna kan thawk chhuak leh ta a ni a, hei helai atang hianin lirthei an lo hung tan tawh a, hei lirthei keng mi eng emaw zat an awm a kawng a tha lem lo a tihian kawng chhia ah pawh a rem rem ah an dah phei a tihian lirthei an hung fer fur a hei kawng laiah te tah chuan an hung mai a ni a. Tiang hianin a intlar phei put mai a, hei hetah hianin hei thlang lamah two wheeler an park a, chhak lamah pickup te bolero te tiang hianin a thlang leh chhakah an park tawn fur mai a, khumi a thlangah pawh khuanin an la park thla zel bawk a. Tihianin hei entu mipui te pawh an rawn haw nguah nguah then an kal zel bawk a, helaia nghakuai chiah nghakuai kam kan tia tlabawngah chuan nghakuai kam hi an ngai pawimawhin a nuam an ti hlawm hle a ni. Awle ka thawk rip hle mai a hei tihianin ka inkhai bawr a ka hnung lamah hian tihian ka in ak bawk a khu khu lai pawh khuanin in te kha nia ral ve an buk pakhat zawk kha a ni tah khuanin mi engemaw zat en tu te an awm bawk a hei lukhum parh te kan khum a ni a sa duh dawn se chhun lamah chuvang chuanin ka inkhum parh viau mai a hlip rih teh ang hmel te pawh lang chiang thei deuh zawk ang tikhain e hetah pawh hian hei an rawn haw chho nguah nguah mai a enge a awmzia nga tinge in lo haw chho in man thei lo mi a har hrih em mai a har hrih em mai a aw nghakuai in kam vek em aw e A lo awm eng pawh ni se in lo kal hrim hrim a a lo awm khawp mai aw kan kal thla zel anga kei pawh hian ka kam ve dawn a ka kam lai te pawh kan thlir ang e hei an rawn haw zel e helai kawng hi an rawn zawh chho zel a ni. An rawn haw chho zel a tiang kan kal dawn bawk a keini pawh aw then chuan i beidawn thlak an ti a ni man thei deuh leh man thei lo deuh te an awm a tin nghakuai season a ni tawh lo hrim hrim mai a chuvang chuan khulaiah mihring an tam bawk si a bengchheng thawm a tam te hian sangha hi man a harsa thin a ni tihianin a beidawng thenkhat chu an rawn haw zel a beidawng langsar zual te pawh an ni awm e tihian aw hetah hian hei an rawn kal zel a ni in man em. An lo bye bye a e aw a then an man a then an man lo a a ti ngaihna vak pawh awm lo man thei lo kha chu tiraw ma muan aw hei a pu sei e i haw dawn tikha i haw dawn tawh a i ngun hi ka hmang duh aw ka hmang mai ang nghakuai chu ka keng ve tho tak nangin a ka lawm hle mai hei pu ma muana a nia ni hi Chawngbola section ah hianin leader a ni a tihianin enge a sawi duh te nei em? E khai i hei tianga i kan sangha humhalna mi i North Fishing Zone Sub Committee te leh Tlabung Branch yma ten tianga mipui manna hun an siam hi a lawmawm a, a man thei leh theilo lam pangmaiin enge intihhlimna Christmas boruak dawn nen hetiang hun an siam hi kan lawm khawp mai. A dik chiah ka ti kei pawh ka rilru a chu chu a awm a, tin helai kalkhawm te aw le a lawmawm lutuk e ti khain min han sawi sak a, kan sawi chhunzawm ve teh ang kei pawhin helai kalkhawm te hian registration kan tih lai khan sangha kan man theih em kan rin avanga kalkhawm kan ni lo a, tin tun hunah hian khaw dang atanga lo kal hi ih an tam lem lo a, kan chah lem lo bawk a an duh a lo kal ve a ni mai a, chutiang chuanin helaia fuankhawm tam zawk leh tam ber hi tlabung mipui te kan ni a. Sangha man te phei chu nil takah chuan lo experience fer fur tawh kan ni a, kan tan thil dangdai leh nuam teh chiam a ni hran pa lo thei. Amaherawh chu hetianga khawkhat mihring te pawl bik awm lova kohhran pawl bik emaw NGO emaw pawl bik awm lo leh veng bik inthliarna awm miah lova Kan han pungkhawm lai hi kan ngai hlu niin ka hria a, chuvang chuan helai hmunah hian registration tiin sangha kan man a ni a, kan man theih em kan rin vanga in register kan ni lo tih kha kan sawi ri tawh a, helaia khaw mipui te kan han inhmukhawm hi a hlu hrim hrim mai a ni. Aw hei UMA flag te tih hian an phe vat vat mai a, hetiang anga kan han awm hrim hrim mai hi a hlimawm a social activities tha leh hun hlimawm tak a ni a advance christmas ropui tak te pawh a niin a hriat aw hetlai purun sanga te an awm a in man em e tlem a zawng chu kan man ve e eng sangha nge in man i enge kha he ek bak ang chi kha ni e he ek bak ang chi. Ni e, nga ek bak ang chi man te lama then chu lian man te pawh an awm a kan hmu tawh a video hmasa ah khan nga ek bak man na chang hriat kha a fin thlak viau thei awm e. Aw hetah hian Putlan Zoa a lo awm a, ani hi Putlan Zoa hi kuai lian kam season a nghatun leh ih Mirga mask kan tih te man teuh tu kha a ni a, nupui fanau te hruai a lo man teuh tu kha a ni. Tunah hian Frooti a lo in karh karh mai a hei. Ti hianin eng ei tih tunah hian sangha kuai kam ve nge? Hei ka venpui. I duty a? Ka venpui ni hi. An tam hle mai a. I Tlabung mipui te kan inhmukhawm kan tih rualin kan la inthen darh a, section hnih ti hian kan la kam ve lo a. Keini section, Taitesena section leh Vanapa section in chawhnu dar chawhma dar 12, chawhma pawh ni tawh lo, aw chhun dar 12 zawk a nih chu. Chhun dar 12 atangin kan kam tan ve leh dawn a ni. Hetiang zat vel tho hi ih hei ai kan tam ang. Khitah te khian an awm a hei ih nakinah chiang zawkin kan la inthlir ang a, an kher fer fur mai a ni. Aw hei helai hianin Pu Vena kha Nichina sangha lianpui mantu kha a ni a, ih kan han kawm lawk teh ang. Serkawl atangin lo kal vang vang mai a, E ni e, helai sangha man tum hian kan rawn kal vang vang a ni e. Engpawh ni se a ni hi kan u a ni a, ka introduce mai anga a in sawi kher ngai lo in ka hre chiang a keimah in tlabung pa tho a ni a, mahse tun ah chuanin Serkawn lamah a inbeng bel ta nupui fanau neiin an awm tawh a. Tichuanin he nghakuai chiah runpui ti ta mai la. Sangha man runpui nen chu len te pawh kan la deng dawn a, hemi han enjoy tur hian an lo kal vang vang a ni, in family in min lo kal? Aw ni e. Eh rawn hruai vek a. Aw rawn hruai hruai vek e. Chuan engtin nge tabuk in rawn thlen? Ni nimin tlai ah. Ah a ni leh nghakuai in kam vek e min chhungkuai in? Chhung aw kam vek e. Kam vek e chuan i tutui nge man tawh cheu? Keimah chiah ni mai. Aw nangmah chiah ni man a a lian kha. Aw. Ke zian zat vel nge lian kha kha aw. Ke ziruk bawr vel chu ni turah chuan ka ngai aw. An ngai anga kei chuan ke ziruk pawh tun ka ring deuh a lian riau mai a khatiang ho kha a thau avang khan a rit lul duh a maw. A ni le tun hma in tlabungah te i lo khawsa nasa tawh a khatiang sangha lian kha i man tawh ngai em? Tuna kan man ang tak hi chu pangkas an tih hi nia tun hma in kan nghakuai khai ve thin lai chuan tiang hi awm ngai lo va chuvang chuan Khatiang tak kha chu ka la man ngai lo. Aw, ani ani leh sangha lian eng te ngei man tawh? E, ro mas te, bual mas kan ti ang chi, nghathem tleng kan ti ang chi kha chu lian pui pui te pawh sangha kan tawk tar a, tiang te chu kan man thin. Uai len ah leh hemi a ngul hmang te pawh hian kan naupan lai te kan tleirawl lai te pawh a ni ang chu. Khang chuan kan man ve nasa thin alawm. E, experience lo nei tawh i nia kha. A lo awm khawp mai ti hianin tun tumah in man leh hlauh mai a ni a. A nuam viau ang. E nuam khawp mai hei rawn kal man a awm khawp e. Ni e a awm khawp mai. Chuan engtin nge tin tum kha kha in hawn chho dawn nge? Hawn chho lovang helai kan ei ho chu chhungkua in. E ropui dawn e a hlim takin ni e. Han sawi bel duh te nei em thil dang? A nei lem lo ve. Kan lawm viau ni mai e. Kan zawh bel zawk tawn che keimah hianin kuai lian te chu i lo kam tawh thin a. E kam tawh thin e. Tin kuai lian hi hei tun hnu a thleng pawh kan tih chhunzawm a ni ta a. Hemi a ngul chi kan ti ta ngai miah lo a. Tin kuai lian te chu kan hre vek anga a lo awk duh bawk a ni. I hetianga a ngul chi hian tun hmain sangha lian i lo man tawh reng reng em? Nichinah khanin i nichinah i man tawh insawi na kha kuai lian nge nia ngul chi bik a kha? Kuai lianah pawh nia a ngul chi pawh hian nichina kan man ang tho khan tikhan a ngul hi nghet lo deuh hian tiang kan e kan vut phuna leiah hian kha kha a nghakuai hi kan hmang te a a hrui a hmang te bawk si a a ngheh chuan sangha lian kan man khan tikhan a ngul kha pawt daih zel a ni tui a kalpui a tikhan dim te in nghakuai te reuh te te kan hmang thin avang khan dim deuhin tikhan kan tia e a ngul hian lian pui pui kan man fe fo mai ke sawm te pawh ka man tawh kei pawhin e idea tha lutuk a ni ni e khatianga a ngul han kal tir a kha a pil thei chuang si lo a pil thei si lo sangha chai chauhna remchang tak a lo ni pah bawk a ni awle a lo awm hle mai kha beng var thlak e e a lawm kei pawh ka lawm e ale saw lamah sawnin a lian vak lo ho chuan lo man leh a ni awm a an au leh dar dar thin a aw hei ni a la sa lo a a nuam ang reng fu mai luipui kam vel pawh ti hianin hei nghakuai kam tute hi an hawn a hun dawn tawh khi lam atang khian an rawn au a haw tawh rawh u in man hnem tawh te an rawn tia mahse hawn hi an tum reng reng lo mai a hei nature lovers kan tih takah an thinlung helaiah hian an hlan a ni. Awle ti hianin Chawngbuala section leh Zodin lam nghakuai kam te chu an haw dawn ta a dar 12 chhun dar 12 atangin Taitesena section leh Vanapa section ten an kam ve leh tawh dawn a ni. Tichuan naktuk lamah hian len den a ni dawn a. Len hi chuanin sangha hian man tam dawn tih a chiang a len chuanin vawiin lamah hian nghakuai hianin man tam lutuk lo mahsela naktuka len hmanga sangha an man lehna turah hi chuanin video hmuhnawm tak pawh kan nei thei ngei dawn tih ka sawi lawk ngam a ni. An rawn bai bai a ni. Hun hlu tak helai an rawn hmang a, a ropui a lawmawm e. Awle ti hianin Chawngbola section leh Zodin lam chu an haw tan mek a, haw hreh tak tak te pawh an la awm a, section hnih dang an lo kal leh dawn avangin khi lam a chhak lam atang khian haw turin an rawn au nasa tawh si a, ti hian an haw mek zel chu a ni. Aw helai hian hei sangha danglam tak mai a ni a, a lian thang reng hle mai hei hian hmanlai kan cover phuh hman lo a, hei eng sangha nge ni? Nghakhing. E nghakhing a ni, e nghakuaiin a lo man a ni nghakhing pawh hi kan lo hmu fuh lo a, a hmanlai tak mai a pawi hle mai a lo haw hman tep a tihian a lian tha hle mai a, aw tihianin chiang zawkin kan han en ang a, a chhak lama nghakuai kam tute an ni a, Zodin lam atangin an rawn kal vang vang a, a lawmawm hle mai hei nghakhing hi chiang deuh takin han en ta ila. Ka channel ah hian nghakhing ka la ti lang ngai miah lo mai a, a lu te kan en anga ti hianin a lian tha kg in zat vel nge niang? Khat leh chan ve chu niang. Eh kg khat leh chan ve vel ni ring a, ka hrethiam chiah lo ka la hmuh ngai lo vangin i nghakhing hi helai lo awm ve reng mai mak hle mai tawh. Nia a vang. Aw. A vang tak chu ni. A ni leh sangha hi man thin reng em? Umm man thin e. Engin nge man deuh ber? Nghakuai leh len. Eh nghakuai leh len in maw? Aw ti hianin a ngul chi hi chu kam vak ngai bik lo ang tawh. Aw kam vak ngai lo. Nia a ngul chi hi kan kam vak lo a mahse Tun tumah hian hei hetiang hian nghakhing lian a lo man a, a lawmawm hle mai ka lawmpui lutuk che aw. Awle, tihianin haw zai an rel ta a, section dang ten an rawn kam chhunzawm ve leh dawn avangin chawhma lama nghakuai kamtute hi chu kham lo tak chungin an haw a lo ngai ta rih a ni. Aw, nileng mai a hun han hman pawh an chak hlawm a ni tih hi a hriat a, a rei lo an ti hle mai. Zing dar sarih atanga. Chawhma dar 11 thleng nghakuai a ngul chi neiin helai hian sangha an man a, haw hi an hreh viau mai a ni. Tihianin an haw ta nguah nguah mai a, rilruah heng ang hun te han hman chhunzawm zel thei a chak awm a, khawthlang tuipui hi hei ai hianin han humhalh thain han humhalh zau zawk ila, Mizoram hmun hrang hrang atang pawha a rawn kal ten a helai lui dungah nature ropui tak mai a sangha han man turin kan duhsak a chutiang hun pawh chu inher chhuah se ka duh hle mai a khilai hian min lo au a khi nghatun an lo man leh va va mai a khi khi kan cover chiang leh dawn a ni. Aw helai hianin e nghatun hei a tha ve leh hle mai a nghakuai a a ngul chi han awh chu heng hi a lo awm hle mai han phawrh chhuak chiang deuh te hi han en chiang teh ang tihianin kg khat a tling lek lek ang hei hi kg khat a tlin lohna tlem teh a ni ang a. Aw e in ni hlawh hle mai a tawrh Ya hei a lawmawm khawp mai a nuam khawp mai e hi a zawng chhang tlak in ti em zawng chhang tlak khawp mai hei a kham awm loh dar ni kar e rei lo te bak an hun a chhiat rei thei si lo ni leng mai han awm pawh chak awm viau mai tawrh awle hun dang te pawh kan la nei leh thei tur a ngai ang aw le aw ni a van lai zawl tep a khi khi lah hian kan hmuang a chhun dar 12 ah hianin kan ngaihthlak tak ang khanin Taitesena section leh Vanapa section ten helai hmunah a kuai an kam ve leh dawn a ni. Awle tikhanin an haw ta duak mai a hei an nghakuai te pawh tihian an hnutchhiah mai a ni a, a hnua lo kal leh tur tena an rawn rin tur atan pawh a tangkai thei dawnin an hriat avang te pawh a niang a, a hawn leh te pawh buai thlak a, hmun hla tak tak atanga lo kal te an ni a, chuvang chuan nghakuai hi a dawt leh rawn kam tu tan pawh a han rin mai turin ti hianin awm hnek hnuk mai a ni. Ti hianin hei a awm rum mai a ni, a lo kal leh tur te pawh hianin an rawn keng ve leh dawn tho a, an lo inbuatsaih lawk si a. Khilai hian a au tupa a rawn chhuk thla a, a rawn au vut vut mai a, an kha kuai te seng fel turin a rawn au a, mahse an lo haw hnem tawh si a, chuvang chuan a thian fai turin an rawn kal dawn a ni awm e. Hei tlawmngai YMA ten Nghakuai tuipui kam a awm hnawk nuaih mai te khan han sing sa fel a ni a, a lo kal leh tur te khan an rawn ken dawn tho si vang khan lo sing sak mai kha a tha a, chuvang chuan tihian an la khawm mek zel a ni. Aw tihian Vanapa section leh Taitesena section te an rawn kal ve leh tan ta, khilai khian khi an ni hi rawn thleng hma pawl an ni a, Nghakuai chu an rawn keng ve leh ngei a ni hei. Kan sawi lawk ang khanin helaiah a lo kam tawh ten hnut chhiah teuh mahsela A rawn kam leh tur te hian rawn keng ve leh zel tho a, chuvang chuan helai nghakuai hnut chhia ngawt pawh kha a fuh ta ber lo a ni. Saw saw lamah sawn a ral lamah sawnin a then chuan a han inkar kai leh ta a, a hma mi te ang tho khanin sawlai vela chet tlat nuam ti mi sawn awm ve tlat a ni. Awle tihian rawn kal zel a, hei nula lam te pawh an rawn nghakuai kam turin rawn kal mek zel a ni, aw an rawn bye bye a. E helaia kam tu chu hei a lukhum atang hian a man theih hmel riau mai hei a eskimo raih mai a lukhum rawn khum te hi a siberian sangha man thei te pawh a nih duh hmel a ni kam vauh vauh tawh mai hei aw tihian an rawn kal zel a khi an tam ve leh tawh viau mai a. An rawn an rawn bu thla nguah nguah mai ni kha kuai ngul. Aw ti hianin khi an rawn kal nguah nguah mai naupang te nen. Then chu khi lamah te hian la rawn chhuk zel a. Aw ti hianin a en tur te an nia then chu thenkhat chu kam ve tur tho te an ni bawk a. Khilaiah khianin kal khi harsa ve deuh hlek mai a an inhnawh tawngkhawng deuh an rawn chhuah thau kaw ni khilai counter ah khanin an lo dang khawm a ni awm e. Umm an rawn kal trak trak mai khi e an thahnem leh viau dawn e chawhnu lama kam tur te pawh hi tlai lamah hianin sangha hi a man theih phian mai thei bawk a aw tihianin an nghakuai kamna hmun turah an thu leh far tawh hlawm mai a. Then chuanin youtube lama kan video dah te an manna lai hmun te an lo chhinchhiah an rawn pan ding ngar ngar bawk a chutiang chuanin idea nei taka lo kal te pawh an awm a ni an theh thla sap sap tawh a an kam mek tawh a ni nakinah an awh vel e an focus leh chat chat dawn nia chawhnu lama kam te tan hi chuan ni a sa deuh hlek dawn a lukhum te pawh nei tha ta ngai viau dawn niin a lang. Hei naupang te pawh hian nuam an ti an phur em em mai a tihianin an rawn zi nak nak mai a ni awle hei tihian rawn kal khawm tak tak tawh mai a vanapa section te taitesena section te an ni a an dinna hian keipawhin focus kan siam anga kan hakuai siam lai te ka rawn inlan ve zuai dawn a ni aw a rawn bye bye e pi mami a ni. Awle chhungten lo en chuanin a hnungah sawn nula sangi a awm bawk a sawlai sawn keipawh ka ding anga ih ka nghakuai kam tur ka siam dawn a ni. Ka nghakuai kan siam veng a hei tah hian nimin a ka rawn tih lam tawh kha a ni hei hi hei hi a ngula kan vuah veng a tichuanin ka kam ve dawn a ni keipawhin mahse ka man man meuh dawn lo a mi man lai kan ti lang duh bawk si a chuvang chuan. Mahni na kan man lai han in cover fuh chat tur kha chuanin a buai thlak a tin ka man peih vak lo sangha hi mi ina an man lai ka ti lang thei hi ka lawm viau awle a ngul ah ka vuah dawn a ngul hi hei hi nia a sei khawp mai a in hmu thei lo mai thei a a ful chuanin tah hian ka han thlung anga Sei viau mai ni ka khat uai ngul hi. A tah hianin hawlh kual hrep mai a ngai. A thuk deuh hlek ah khan an man tlat mai chu vang chuan a thuk deuh hlek a va thleng pha tur kha ka duh sia a ngul sei hi kan thlang a. Ti hianin ka sui anga ka sui zawh hianin ka kam ve tawh mai dawn a ni. Pakuai kam dan tha chu lo chelh ngheh tung loh tur a ni a ngul hi a chhan chu a hui te pawh hi sangha lian tak tak chuan an pawt chat thei a tin kan chelh ngheh tung kha in an awna kha an hmui kha a pe duh a chuvang chuan hei hi chilh duh pah han vih luh a sangha lian a rawn pawh thut pawh hetia tuia a pawh kal thei kha tha a kha kha lawng a va um zui leh mai thei a ni a mau hi a pawt pil tak tak thei lo a rawn lang leh zel tho a chuvang chuan khatiang ang tactic hmanga sangha A kuai khan kam kha sangha man nan a safety a tha bik bawk a ni. Awle hei ti hianin nghakuai kha a ni a, a buaithlak viau mai a cameraman nih bawk a a nghakuai kam tur bawk a han inlan vel hi thenkhat khan in beisei a, in beisei na zawng rawn tih hlawhtlin pawh kha ka tum ber tawh lo a ni a chhan chu ih helaiah videography pangngai taka khawih tur chuanin hetiang a nghakuai kam pah vel a han tih mai mai thei kha a ni lo ih awlsam deuh a. Ih kan siam dawn tih chuan hmuhnawm dawn lo a chuvang chuan thenkhat duh dan ang ta zawng kha chu a tih theih loh a ni tikhan chaw tur kan la ta a chuan ka phawi a hei ka doctor lai chu ka ti lang thei tawh lo keimah in ka nia. Ti ngai na vak awm lo ti hian kan hmet bur ta va mai a hmet bur ta va mai ni ti hianin vawrh vir char char anga tuipuiah ka theh lut anga chuan ka lo man ta nih chuanin chiang tawk takin kan hmu thei tur angai ang aw a kamna hmun lam kan pan thla ve dawnga kam ve dawn ni hei hetah hian a bawr a bawrin helai hi aw thei ka ring deuh riau mai chu vang chuan helai hian kan kam ve teh ang lo awm teuh tawh mai a nghakuai hei ti hianin a awm fur mai a ni. Hianin nichina ka sawi tak ang khanin tlem te chauh ka vit bur anga sangha a lo aw palh hlauh chuanin ih a phih phawi theih turin a chhak lamah khianin ngaiek bak kan tih ang che khan man mawlh mawlh mai a ti hianin kan nam tluang a aw a tawt ta duai mai a ni saw lah sawn. Kan vawm phei dawn a ni ti hian hei kan vai vir teuh teuh mai hei hi ti hianin sawtah sawnin tikhan vawm phei ta aw a lo awk a nih chuan chiang deuhin kan hmu dawn a ni aw helaiah hianin an lo kal zel a khi khi tah khian hei ka fapa te. An ni hei, ka tupa te ka fapa te hei hi ka fapa te no a nia khi tah khian a pi te leh khi rem remi te a u fel fel te an lo kal bawk a eh khi ta khi khi kan nu pawhin a te ber a rawn pawm thla a khi an lo kal ve zel e aw aw nghakuai kam hi an rawn kal belh zel a tihian. Chhak lam pan te an awm a, khi lam a chhak lamah khan nghakhing te pawh khan lo awk a nih kha tiang hianin thenkhat chuan inkhang te pawh kha hriain nghakhing aw beisei ti hian chhak lam te pawh an pan a ni khi khilai hian a lo perh pawp mai a aw an tam ve leh ta hle mai hei taitesena section leh vanapa section te pawh an rawn thlen kim meuh chuanin an khat ve leh hmur tawh mai a ni. Tlem a independent deuh te pawh an awm a saw lamah te sawn saw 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 laiah sawn naupang pawh an awm a nuam an ti ve hlawm khawp mai an phur riau mai a helai thla hi an bit viau mai a khu kam an tam hle mai a an intlar put mai ri a ni a. Hnaek bak a thenin an man zeuh zeuh tih loh chu an la man rih lo a ni. Chawhnu lamah hian enge an an dawn ni. Tin, mihring hetianga han tam a thawm an awm hianin sangha hi man a har hle mai a. Sialsukah pawh khanin mihring tam lutuk avang khan sangha kha an man thei lo ni khan an sawi a. Tlabungah pawh hian chutiang tho chu a ni ve a, a van nei zualin. A lian kha an man a ni deuh ber awm e. Aw ti hian hei fa te ho pawh an phur ve viau mai ti hian a kam velah hian an lo awm ve a he lamah hian hei ka fanu rem rem pui pawh a lo awm ve leh ngur mai nih hi. Aw helai hianin khilai atanga kan en thlak a helai an bawr tuai lah khanin a lian an awk leh tlat mai a. A hmuhnawm leh dawn a ni aw he lamah hianin nghakuai kam lama tui mite an fuan khawm hnem deuh bik a ni a kal pawh hi harsa hmun hma hi aw tu ber in nge awk tu a tu ber hi nge awk tu e uama maw e khai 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 a va ropui ve kan section atangin a ni hei pu ama a ni a pu lalram kha ka lian hna a nia. I lawm em? E lawm dawn lawm ni. A awk hmasa ber a ni tlat mai a, ropui hle dawn mai a. Chuan sawtah sawn a kalpui a tiraw? Aw sawtah sawn a kalpui a ni. Hei hetiang hianin an dah a. Saw saw laiah sawnin a nghakuai ngul kha a kal phei pui ta a, chu chu lawngin an um zui leh ta a ni. Khatiang anga tih loh kha chuan sangha lian chuanin ih a tal peh vek thei a tin nghakuai te pawh phih char thei a a hlui te pawh kha pawt chat thei a ni chuvang chuan sawtiang anga free deuh tak mai a han tlat tir vel a han chaih vel chu a safety em em a ni tih kha kan sawi tawh ang khanin tunah hian an apply mek a ni aw an bawr deuh tuai mai a sawlai sawlin. Saw a man theih em em loh nangin an man chhun hi len thin avangin Helai vela nghakuai kam hi a nuam hle mai ani. Aw ti hian kan thlir reng rih phawt mai chu niang a. Tisawnin a ti thang deuh te pawh hi nih ve ngai a phur fahranin a han ti ringawt chuan a chhuah te pawh chhuak duh a idea nei taka thiam taka chaih a ngai ani. Aw saw chai tu saw putlan zo buk kha ani a a tha khur leng tih pawh an lo hlau ani helai vau kam lam atang chuanin tlabung nghatun lian man tih ah khanin ih nghatun a man lai khan a tha khur tlat mai a tichuanin a hrui saw sei thaw khat bawk a hei han en ula sangha an man na reng reng hi lian man na reng reng hi sei pui pui vek ani lawng pakhat sawn an han hliah leh tlat mai a eng pawh ni se sawtian la chhuak lai saw hmu chiang lo pawh ni ila helai an lo lak phei hunah chiang takin kan hmu dawn tho ani aw tisawn an la chhuak tawh nge la chhuak lo pawh la hriat hlei thei lo khilama mite pawh khianin an lo thir ve thup mai saw laia an sangha chai lai saw a kal thui hle mai ani ral lehlam thleng in a hnuk phei daih mai ania saw va hla hle tawh mai a hla tak ania va awmna sawn a kinah a hlat zia te pawh kan la en leh tur a ngai ang saw sawtiang saw ania helai kama hemi nghakuai ngul awmna ami kha sawtah saw hnuk phei daih ani aw sawlai sawnin saw a hrui saw sei hle a tin an han thlah dul ve leh thin bawk a chutiang chu ania. Helaia lawng dang lo awm ve ho hian an hliah riau mai a ti hi chuanin tlem chuanin a zia deuh ta a sawti sa chuanin tlemin a zia deuh ta a. Aw suak ta in saw e khai a lian tha hle mai saw saw aw a pui leh dawn e. A pui leh dawn e. Aw. Eh. A turu hle mai. Ti hian hei an rawn kal phei pui mek a an len chhuah kha tha vak lo a han tih lan han khai lang tur te pawhin khi lam atang hian request nasa a mahse len chhuah te kha tal tet thei a a chak si a chuvang chuan an hlauthawng hle a ni. Helaiah hian lo kai dawn ta a an rawn kalpui dawn ni. Kan awmna bulah hian man tupa kha a awm a ni a, helaiah hianin lawng ah hian thenkhat an kai phei ve duh vangin ti hianin a chhak deuh hian an kai a, aw a rawn khai thla ta a ni khi eee a turu hle mai rawn pawm a hei helaiah hian hei eee khai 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 hei helaiah hian a rawn kal phei pui zel a hei eee a tha hle mai hei aw hei eee khai hei. A lian tha khawp mai a hei chiang takin kan hmu ni ti hianin aw han in hlan fel teh se man tupa nen khanin aw hrul leh hle mai a hei hi Romas a ni sangha tui lutuk mai tlabawngah chuanin sangha tui ber a kan nei a ni a a man tupa hi khaw maw inkawm na in nei lawk tiang aw engtin nge i vawi khat tuk tarna mi man aw ka vawi khat tuk tarna ni maida maida e i va han van nei teh reng em ti hianin aw Zing lamah khanin hetiang a man hi an awm lo a, sangha tha vak lo kan tih ho han man a, ani hi chuan sangha tha tak mai tih hianin a rawn man a ni a, hei a lian hle mai a, eng emaw thil dang han sawi duh te nei em le? Aw sawi tur pawh hre lo a ni, a lawm em em ringawt mai a ni, a lawmpui awm hle mai. Aw ti hianin chiang takin ka hnung a, hei a lian tha hle mai a ni, hei hi Keziriat bawr vel ni tura kan ngai a ni a. Romas kan tih hi an mum tha hle mai a, chuvang chuan an buk pawh a rit ve leh viau a, sangha tui an ni bawk a, hei it awm hle mai a ni, tihian an thlung dawn a ni, aw tihian an thlung mek a ni a, hei hi i han sawi zawm leh ta ila, naktuk ah len an deng dawn tih kan hria a, len in man ta sela chhuah tur a ni, sangha tha a ni a. Sangha tha kan tih ho hi len a man chuan chhuah tur a ni a, amaherawh chu nghakuai a a man miau avangin ti hianin a nei hmak mai dawn a ni. Vanneihna a tling hle mai. Tun ang huna hetiang ang sangha tui han man hi chu a nuam dawn hle mai. Keimah kha ka lan chian a ngai aw. Sang deuh sang deuh sang deuh chawi rawh hetah chawi rawh chawi rawh khitah aw aw chawi sang rawh aw. Hemi zawh hemi zawh hemi zawh. E a turu ni e. Tupa in hei Ê ilo lom liang tu na. Ilo ao liang ô. Ê turu ni turu ni. Ờ. Pom vu reng mai hian in hei. Ata la wa mai bok sia. Ờ bóng chuyền mai. Ờ thì hian. Helai hian in. Lung dai a, lung dai kiang a. A da do na ni. Tuya han da lu le kha ui to a chuak pa hlau hle to mai a. To la. Ờ thì hian in da ta ni. Helai hian in him takin a awm anga tlaiah haw pui dawn a ni. Aw saw lai sawn lo man ve le i ral leh lamah sawn saw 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 eng sangha nge ni kan hre lawk thei lo a mirga vel a nih hmel e saw aw an hliah ta chat mai. Aw saw ti sawnin an rawn khai lang ve nge maw ni sawn aw an thlung ve dawn mek a ni a. Aw saw saw lai sawnin an rawn khai lang dawn a ni aw khai lang turin kan tia. So an la buai te ni so ah putlan zawa ni oh mirga mas ani kg khat rual vel chu ni awm e helai hian pu Rozama e taite sensex ona kan phuai tu te an lo kam ve a khawilai nge ka kam e thlang ah khuan khu khu maw engtin nge chhungkuai min kam e nupui fanau ten helai hi mi te hi ni maw aw e aw in man tawh em e hmanhmawh lo ni maw aw hmanhmawh tha lo ni lengin ni tla awr a tawh a leh enge ka e helai nghakuai kan kam mah hian han sawi duh deuh te nei em. Hei NFG sub committee tena hetianga ruahmanna vawiin an siam hi a lawmawm hle ka ria hei khawtlang mipui te pawh an phur a a tih nawn leh chi pawh ni in ka ria ni e ni e zau zawk a Mizoram pum huap a han man tham te sangha han nei thei la tih dan kawng a awm a ni tawh chu chu ti turin a tih dan hi a awm a kan sangha humhalh dan hi ih kan upgrade deuh chuanin a tih dan chu a awm dawn a ni ih chutiang ang hun te pawh chu la her chhuak se kei pawn ka nghak hlel khawp mai helai hi ka la buai thlak khawp mai hei he kawngah hianin kan inhnawh tawng nasa a a rem leh rem loh ah ti hianin kan inpel a ni aw nghakuai kam hi a lo nuam a nih dawn hi he hei puar ke te pawh an rawn lang hlawl mai aw. Aw helai hian e pu Muantea te Aizawl lama reng rawn thleng hlawl mai a aw aw ti hianin kan inti ding lawk teh ang nghakuai rawn kam ve dawn a rawn kal hla vang vang si a a inti ropui hle mai a in engtin nge zai lo kal che u keini hi an ni chu lunglei tang nia maw aw lunglei lam te rawn hruai tel a chuan Aizawl lama tangin hetah i kan ka u te nupa leh keimahni nupa aw Aizawl tangin mi pathum an lo kal a tihian lunglei lama tang hianin mi engemaw zat a rawn hruai thla bawk a eh in ti ropui a engtin nge rawn thlen kan rawn thleng chiah ah awle awle eh han kam ve teu han man teuh teu han man teuh a awle an rawn kal zel a ni tihian hei an tanna rei tawh a amaherawh chu tlai lampang a man inbeisei te pawh an awm ang a then chu tihian khi an la rawn chhuk thla zel a. Aw hei helai hianin umbrella lian te an lo inchhawp a tihian ni a sa si a zing kar kha chu ni se chu nuam deuh in lai awm thei tur a nia fishing rod te then chuan an hmang leh bawk a nghakuai thui hi vawm thuk a ngai a ni tih hi then chuan an hre lo te pawh a ang aw an camp uluk hlawm hle mai helai hianin. Tihianin chawhnu lam mahni sela an ning lo a ni nghakuai kam hi an ther fur mai tihian a nuam hin ti ve hrim hrim mai a ni. Helaia kam tute pawh hian man chu an tum hle mai a hei an thutna rei tawh a chaw te hi a tla duh ang emaw aw helaiah hian tlangval hlu te pawn a kam uluk hle mai a hei. Ani hi hetiang lamah hianin a phur thin viau bawk a aw helaiah hianin puma hmunah te pawh an lo kal a hei an rawn kam ve dawn a ni aw helaiah hian nula nghakuai kam te kawmna kan nei lawk ang enge in man em man lo a in beidawng ami enge nghakuai kam chu an reh reng a nuam lo aw helai hianin ka fapa te pahnih pawhin A letling zawngin an lo kam ve hei an hui nasa khawp mai a. A lian zawk hi Laldin Tluanga a nia tunah hian kum nga a nia. A te zawk hi Laldin Sanga a nia. Kum thum a nia kum li tling ve tep tawh a January hian kum li a tling ve dawn a. Nuam an ti hle mai a. A nu in hawn an sawi ri a an duh lo a tihianin nghakuai hi a letling zawngin helai hian dil teh a awm a chutah chuanin an chiah a. Nuam in ti ve em em ringawt mai a ni hei. Aw tleirawl te an awm a then chu tin nula te pawh an lo kal a tihianin nghakuai kam lem lo hian a en tur te pawhin an rawn kal a ni then chuan thla te an han la kual a helai a hetiang hun kan han hmang hi thalai tam tak chuan nuam tin an lo kal khawm a ni. Aw helai hianin hei Urintein a lo kam ve a khawmaw i man tawh em bucket ah hian dah ami e hei bucket ah hian a dah a khu hei ek bak a lo man tawh a ni khu ti zat khu e hmeichhia pawn a lo man thei ve viau mai hei nghakuai kam hi a man thei leh man thei lo an awm tlat mai a khi a chhakah khianin khiti zat khi nghakuai a ther fur a mahse an man leh chuang lo a ni nghakuai hian van neihna hi a entir chiang hle mai tih pawh a lang chiangin ka hria heti zat nghakuai hi an chiah a a man bik leh man thei bik an awm tlat mai a ni awle helaiah hianin an lo awk tlat mai hei. An chai mek a hmuhnawm kan thlir a thei dawn e tihian hei a lian a nih hmel e aw e chhak lamah hianin a hnuk chho zel a aw tihianin fimkhur a ngai si a sangha an chak thin si a aw. Hnuk kual zui zui mai ti hian he tian thlang lampangah a kal leh tawh a hei e khai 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 hei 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 le hei le hei le a tha nasa mai a lian hle mai aw len suang ai ni len suang em a rawn hnai leh thei deuh em le aw hei le hei le hei he lah hian ti hianin la tal kual hriau hriau mai ni. Saw tah sawn a phei leh rih a saw a rawn lang leh e saw tisawn a free ang reng bawk a saw tisawnin hei sangha man thang mawi a lawngin a rawn kal a ani hianin an buaipui dawn a ni an chaih dawn a ni lak mai kha harsa a khatiang sangha lian chin kha chu aw tihian mawia kutah kan hlan fel ta. A len hmel khawp mai leh pek a Romas bawk a nih hmel a Romas hi sangha tui lutuk mai a ni a aw tihian kuai len sangha chaiin an chaih dawn a ni chak nasa mai si a aw sangha chau har tak mai an nia lawng hi a tangkai hle mai a aw chaih ber ber mai. Lawng tel lo hi chuanin hman a har a ni. Hetiang anga lawng hmanga tanpuitu an lo awm vat zel mai hi vanneihna belhchhahtu a tling chiang hle mai. Hun rei tak mai sangha man loin mipui an pung khawm a, tichuan helaiah lo man leh ta a ni a. Kal hla tual tual mai sia saw hnuk hla tual tual mai a tui thuk lampang a pan zel a. A man tu hi aw zawlpui veng lampang a nih hmel e aw an kal hla leh ta hle mai a sawtah a ral leh lampang a hnuk phei daih mai a helai hnai te kan hmuh theih tur kha kan hmu leh thei dawn lo a ang hle mai saw a saisir zawngin a ni bawk si a aw tichuanin. An inher kual leh ta a, chei rei ngai si a, lawngah khan lo chuang ve nghal ila a fuh tur a nia. Aw tisawnin an inchaih zel chu nia. Aw a ning ve ta bawk a niang saw, hawlh ta pawp mai saw, a suak ta e, a len hmel khawp mai. Hei hi nia mantupa kha nghakuai lo awktu kha tlangval Lalrina a ni. Vanapa section ami a ni ve thung a ni. Nichinah khan Taitesna section khanin hetiang sangha tho Romas lian tak mai khan man tawh a. Aw a rawn kai dawn ta a helai hianin khu lawngah khuan a awm a per auh auh mai a. Aw tihian a rawn khai kang leh ta hei. A lian tha ve leh hle mai a. Nichina mi nen khanin a intiat hmel fu mai a. Hei en tu pawh an rawn pung khawm leh viau tawh mai ni. Hei Romas bawk a ni sangha tha tui lutuk mai a ni a heng sangha hi hei aw a tha leh hle mai hei man tupa kha a ni man tupa hian a thleng ta. Hei a lian tha ve leh phu mai tikhanin len sual tang khan la chhuak la han pawm ta che aw len sual tang khan la chhuak la han pawm teh le aw pawm ta a ni hei man tupa in e han her kual teh le aw a tha ngaih ngaih hle mai hei um tlangval lalrina nghakuai hmanga sangha lian rawn man leh tu a ni a kan chhuangin kan lawmpui hle a ni um i au tiang khawi nge kutin beng tiang Ka hnuai te aw awle awle e ropui thin e. Ke sin zat vel nge ni rin? Ke si riat vel maw? Aw nichin ami nen khanin a intiat viau in ka hria tlemin hei hi nichin mi ah khan teh deuh em aw chu ka tia ka hrethiam lutuk lo a amaherawh chu lian tha viau mai a hei heng ang sangha ho hi an sa tui tih kan sawi tawh a tin a muk bawk a an sa hi khal tha em em bawk a en chiang deuh teh ang a hnaiah hianin. Aw hei ti hianin kan hmu ang a, an thau hun lai tak a ni bawk a, a thau a ni tih hi hriat em em mai a hei, a mei hmawr te hi a tui duh a, a hang em em thin bawk a, mei parh zawng pawh hi a lian hlai hle mai a ni hei, awm hlup mai a, sangha tha an nia heng ho hi, sangha tui an ni heng lai chuan Romas tiin kan sawi ber a, tlabawngah chuan hei aia sangha tui hi a awm pawn ka hre lo kei pawhin tui hle a ni. Aw le Mantupa hi. A nghakuai hman number kan zawt teh ang. Engzat vel ah nge kha kha aw? Number 13. 13 ah maw? 13 kha nia tawk viau a ni. Aw an ka hi zau a. Maida kha i tawk tar lian em? A chawk a. Lian lutuk lo. Lian lutuk lo maw? Engtiat bawr vel nge niang? Kuzungpui ai te hlek chu ni. A ni maw? A ni leh nghakuai ah khanin i hmet tlum vek a ni nghakuai kha ben bawk. Aw. Aw saw hnungah sawn sawti zat saw mihring an awm a. Sawti khawpa mihring tam ina an aw thei lo lai sawnin ani chuan tihianin a lian a lo man ta a. A lawmpui awm tak zet a nghakuai kam hi van neihna entirtu a ni chiang a ni tih chu a rawn nem nghet leh a ni. Aw helaiah hianin Pu Lalhmunsia Pautu Pu Mama ani hi tlabung pa thin a ni a. Tunah chuan Aizawl lamah hna avangin a awm ta a, hei a rawn kal ve thei a lawmawm hle mai a, nichinah khan a nau Pu Muantea kha kan kawm zuai tawh a, tian hetiang anga he hun ngai pawimawh lo kal thei hi kan lawm a, kan ti lang ve a ni a, enge amah hian sawi duh te a nei em le? Nei lem lo. Nei lem lo a, enge maw tal chu nei ka ring a, a ni le engtin nge hawi tum? Hei naktuk len deng te chu kan la en ve leh phawt a, kan den lo pawn. Aw, naktuk lamah len kan deng dawn a ni a. Kan hawng chu a tha khawp mai hei. Aw. I no fishing zone siam a YMA in chuan theihtawp in hma an la a. Amaherawh chu fishery ho hian mumal deuh a heng te pawh hi kaihhruaina an siam ngaiin ka hria. Tih kha kan sawi ve hrim hrim sawrkar hriat ah. Amendment te pawh Fisheries Act te pawh khan siam a ngaih hmel a. I Mizoram lui dang nen kan lui hi inang miah lo a, an dan kha kan en thuak thuak a, i catfish helai chuan a hnawk em em a, hmun danga man an phal lo kha kan tan chuan hnawk a ni. Tin, sangha inthlah bun hun te pawh lo inang lo a, Mizoram pumpui an hrut rual ringawt hi a dik chiah lo a ni. A lui a zir a, khang te pawh amendment kha act kha an siam, act ah khan amendment an siam anga in ka hria. A dik khawp mai nia, khalai kha pawimawh a, khalai kha rawn sawi lan nachang a hria a, a lawmawm hle mai. A pu mama a kan lawm tak zet e. Aw saw lai sawnin nghakuai a kalpui ve leh daih mai a saw sawtah sawn saw te chuan an tlan khawm leh dul dul tawh mai a a hmuhnawm leh dawn e saw sawt a va hleuh a ti sawnin aw nghakuai ngul kha a va la a ni e fimkhur a ngai hle mai a a chhuak ang tih pawh hlauhawm hle mai. Awle ti hianin an chai ve leh ta a ni saw lawng an rawn kal a aw tuna phone hmang mek tu hi a ni a man tu nula sangi nia tlai te sana section atanga nghakuai rawn kam tu a ni hei helai hian nghakuai a ther fur mai a heng zing atang hianin tah sawnin pakhat saw lai sawn sangha a hnuk phei leh ta a ni. Aw a chai sak tu pa saw Purin Lian a ni a, sangha man thang leh sangha chaih thiam Kuailian kam expert a ni a, chuvang chuan sangha saw awk nghet lo hle a nih lem loh chuanin chan ngei pawh a beisei awm hle. A chai tu pa hianin a hneh a saw tih hi kan hria a, kan thla pawh a muang hle a ni. Tichuanin sangha sawnin lawng saw. A hnu kual chu ni ber zel mai a lethu lam te an pan kual a tal chhuah tumin a kal kual nasa thin hle a chuvang chuan lawng hmang hian hetiang hianin inkar kual a zui kual hrep te pawh ngai a ni tikhanin a nghakuai a ngul chawp khan an han thlah leh ria a pil thei chuang lo a han hnuk pil zawk mahsela a rawn lang leh zel dawn tho a chuvang chuan sangha saw a chauh hun nghah a pawimawh ber awm e kan nula chhuan vawr sangha man thei ania hei a sangha man thei ani amah hi hmeichhe sangha man awm chhun an ania hei aw an chai rei leh hle mai saw pawh saw nghakuai ngul chia sangha aw hi alo buai thlak zek ani hei lawng te chu awm lo sela chuanin a ti ngaihna pawh awm dawn lo chu ni ber lawm e a rei viau ta mai hei alo nghak tu tan chuan nghah hlelh awm thin bawk sia khi lamah khian alo man ve leh bawk a khi e nichina man tupa bawk kha ania Lalrina bawk kha ania khi helai hian a val kul kul mai hei nichina sangha lian man tawh tu kha ani awle suak dawn ta e saw lah saw suak dawn ta aw e saw e tha zan zan khawp mai a lo kai dawn hnai ta a mirga ani khu khu chu e aw hei hi nia hei a tha zel zawt hle mai aw ti hian a man tulu kha in hei a khaia tah lo awm mai ke zihnih bawr vel a nih hmel a hei hi a tha khawp mai he lawmpui awm khawp mai aw um hei chiang takin kan hmu thei awm e aw khulai khuanin an awk an awk ve mai khu ek bak khu ti khuanin tlai lamah chuan an khai chhuak ve mawlh mawlh mai khulai khuanin hei khu tal phar phar mai an la dawn a a ek bak an awk a ni aw helai pawh hian hei tlangval awm an mirga a lo man ve hei hi kg ezah vel nge niang aw tlangval thum vel kg khat tling lo hlek tur an ngaih vel nia e tha au au khawp mai hei mirga pawh chawhnu lamah chuan chawhma lam aiin sangha phulep nei an man nasa zawk a ni aw sawlai sawnin a lo awk ve leh tlat mai a saw tichuan lawngin an han chei sak leh a nia e chaw perh bur bur mai nghatun a nih duh hmel riau mai a perh danah saw chuanin nghakuai ngul chi ka me tih lovin kuai lian kam a chai ang mai a chai ngai ni hei a buai thlak riau mai nghakuai ngul chi kam tur hianin lawng nei angai ni ber hi maw hei aw len suah tel len saw kutin a man dawn a ni e a la chhuak ta e aw an lo au leh dur dur mai aw a rawn kai dawn ta hei lai hianin a chhakah hian a man tupa a awm a a man tupa nen an rawn lang ve leh dawn a ni aw ti hianin an han in pass leh dawn ta a helai hian hei e han khai lang tel e khawmaw aw e tha zer zawr hle mai man tupa hi khawmawn ti kual teh a nghawng a awm dan kha aw aw hei hi mirga a ni a hei hi a rawn man leh ta a ni a man tupa hi tun tun a a ni a vanapa section atanga a kawi rawn kam tu a ni e. Awle tikhanin helaia sangha humhalh man runpui a ni khatna chu a lo zo ta a. Naktuk lamah sangha man chhunzawm leh anianga len den chi hmanga hman tur a ni dawn a. Zing dar sarih atanga chawhma dar 11 thlengin sangha hi an man leh dawn a. Video te min lo thlir sak a, a lawmawm hle thin mai a. Naktuk lama video kan siam tur te pawh min lo thlir sak leh turin kan sawm leh bawk cheu a. Tin, tuna kan siam tak te min lo share sak a. Like leh comment lamah pawh thahnem min lo ngaihsak ve leh zel turin kan ngen ve leh cheu a ni a. Video te rawn siam zel ka tum anga subscriber te leh viewers te tan theih tawp kan chhuah zel dawn nia.